Bjp, mnf ka inbei tawk viau ni. Mahse chumi pathum zingah bjp chu khitah za chuang velin chak thei tura ka inbeisei ni. Party ang ngen kal vek ta sela kan ti a. Tichuan zan khat kan riak a, kan lo hawsan a. Result ni ko ah a puan kha chu vote kua chauhin kan tling ta lo ni kha maw min nghet a ni kha. Ka kha chhan ber chu mnf ho khan an candidate phatsanin zpm an pui vang a ni tih kha inhriat ka duh a ni. Sawlaia Chawngte West a mla chu Pu RM Chakma a ni. A awmna khua a thut hmun Chawngte West ah election a awm a, mnf mla a ni a, mahse mnf candidate kha Vote 72 te chauh a hmuh avangin zpm kha vote kuahin an chak pha ta tihna a ni kha. Mnf General Headquarters hian an mla chungah action an la dawn nge dawn lo tih lam chu keini sawi phak a ni lo, an thu ni sela. Ka sawi tum zawk chu Bjp hi Pathian zarah kan lian tawh hle a, kan tam tawh hle a, huphurh ber party ah tunah ADC ah chuan a awm tawh a, chuma chuvangin mian beihrawn a ni, beihrawn tlak party kan ni ve tawh a ni tih kha ka sawi tum chhan a ni e. Tichuan vote kuaiin kan chak ta lo a ni kha. Chu chu an pui ve na chhan pakhat leh nia ka hriat chu Sawlai CADC a bjp District President Saw DD Chakma a nia, mla a tum vek khawp a, a mipui te pawn an duh em em mai ni. Chu chu tunah mla ni lai mnf a ni si a, bjp candidate by election a MDC bjp candidate a tlin chuan an inkawp anga mla election ah nasa fe in bei a ngai leh dawn tih a hriat vang te pawh chu a ni ang chu. Mi huphur avangin mnf khan zpm an pui a, zpm kha vote kual lekin tikhan an chak ta a ni. Sawi tawh ang khan a lawmawm khawp mai huphur tlak kan ni tawh a, mian beihawn tlak kan ni tawh e. Pathian zarah kan zam lo, kan chho zel ang a, mla election ah Chawngte pawh chu bjp mla kan ni ngei ang tih beiseina sang tak min nei phah tir ta a ni. Chu chu CADC chungchang ni ta sela. Tin, hei kan mla pui Pu Lalrintluanga ti hian hun lo takin ni kalsan ta si a, chuvangin Dampa bial kan duh emaw duh lo emaw a seat hnawhkhah nan election by election awm leh tur a ni a. He bjp kan hruaitu kan hutute hian Dampa bial leh a mipui ngaihtuahin bjp candidate tur mi fel tak anmahni Dampa bial hmangaihtu ticket an pek beisei ila an pe ngei dawn a. Dampa mipuite pawh hian development Kan duh si chuan kan bjp candidate hi mi an vote sak a, mi a titlin ngei ka beisei bawk a ni. A chhan chu hei Congress te mnf te chu opposition an ni a, mla a vote tlak an ni lo. An tlin pawhin mla fund ai bak khawi emah chetna tur an nei lo tih hi Dampa mipuite hian hre chiang turah ka ngai a. Tin, ruling party zpm hi nia state ruling an ni a, mahse hei Zoram mipuiin kan hre tawh a, kan test e, kan chhin e kan ti a, mahse kan beisei an pha lo a. Zpm mla titling ta se a 28na tur, tunah hnih serian ni daih tawh a nia mla, zpm mla hi maw a 28na tur a nia, nihna zawng zawng a invuah vek tawh a, engmah sorkar a beisei awm tawh lo. Chuvangin Development tuipui tu party bjp candidate kan hup te ina an zu dah tur an set tur hi lungrual taka mian thlan tlin sak ngei ka beisei tlat a ni. India sorkar hian development chauh a buaipui tawh a, he Mizoram district ah khawlai Mamit khu India sorkar pawhin nasa taka kut thlak a, District hmasawn ber rah dah chho tumin tunah hian development a rawn vur tan mek a ni. Kha kan hre theuh angin hmanni lawk khan aspirational district in a buang leh a ni. Chuvangin Dampa mipui leh mipui leh Mamit district ina an mamawh nia ka hriat chu bjp mla neia an mamawh te central lamah Pu Modi te Pu Amit Shah te leh Minister hrang hrang te zu ti tih puia an bial tana harsatna an nei te leh Aspirational District an puan a bul tanga tawp thleng a chak taka an kalpui theih nana an ni District an mipui tana zu kal thei tur mihring hi an thlan ngei ka beisei a ni e. Hei inthlang ri lo mah ila, puang ri lo mah se an la puang dawn a, chutiang lam chuan rilru an neih ka beisei tlat a ni e. Tin, hei State President leh a thopuite chungah lawmthu sawi tur sawi ka duh a, kha Chhattisgarh a thil thleng Kristian nan pahnih Police ho in an man a, zel an dah kha kan hre vek ang chu. Ka mi an hriat vel leh hei kan President leh a thawpui GS te, Pi te tei te pawh a rang thiang ber an che nghal a, press release te chhuahin an dem thu an aw chhopui bakah Chhattisgarh CM hnenah a rang thiang bera chhuah a case siam sak loh tur tein lehkha an thawn a, tin hei Home Minister Pu Amit Shah pawh hrilhin A inrawl a, a hma thiang ber a, a rang thiang ber a, nan pahnih ho kha chhuah tur an dil hman a ni, an zuk dil a ni. Keimahni state bjp ka inrawl vanga chhuah an ni e chu ka ti lo. Mahse engemaw thil a lo thlen a, kan nihna hmanga hetiang thil kan tih hi a hlu ka ti a, lawmawm ka ti a, hei hi bjp a kan awmna chhan ber pawh chu a ni ve a ni. Hei ka ri kei ka rilru awm phei chu ka duh dana thil kal phei chu ni se tunah hian state ah bjp sorkar ila Chief Minister bjp ngei nei ila chuan khatiang situation missionary te emaw Christian tawr leh khawi lai emaw India ramah a awmin na thei a na thei ang berin an thlavang ho hlawm sela a tul chuan sorkarna thleng Surrender ngam tur khawp khan awka chhuah thin ila, tichuan Mizoram, India rama kan missionary te pawh an thlamuanpui ve ngei ang tih hi ka hmuh dan a ni. A development chu thuhran, a Christian nihna, Christian ho hi a intan ve a ni, Christian Chief Minister an nei ve a ni, Christian a sorkar an nei ve a ni Mizoramah. Tih hi an hriat ve a tul tawhin ka hria a ni. Chu chu ka duh thusamah min ngaihsak mai ula. Tin, India ramah tunah hian political party 1827 kan ning mek a ni. India ramah political party democracy kan nihna angin 1808 chuang kan nei a. Chumi political party zingah chuan national party paruk te chauh kan nei. Chungte chu hei bjp te, Congress te, BSP te, CPIM, AAP, NPP paruk chauh hi national party a ni. A bak zawng chu regional party kan ti dawn nge state party vek an ni. India rama state house tak tak anmahni kut ke a ding thei state a awm nual tawh a ni. Assam te khu khutah Gujarat te, Maharashtra te, West Bengal te an tam mai. Mahse state hausa thil ti thei mahni intodelh state mah ni se Regional party ai chuan National party a kan awm chuan kan district tan, kan state tan hna kan thawk thei zawk a ni tiin tunah hian National party a National party an bawrh tan zel tawh tih chu kan hre theuh awm e. Chuti laia Mizoram state a ra thei ber hi Regional party ah kan inkhung rei lutuk a. Hmasawn tur angin hma kan sawn thei lo ni hi. MPC a lo nih, MPC sawi tawh lo ngah rei tawh em ai, mnf a lo nih kum 15 zet tikhan min hruai a, tunah zpm bul a tan leh a ni. Mnf kum sawm a tam hmasa kum sawm min hruai chhung kha chu an tha ang reng, mahse a tam thumna kum nga 2018 tu 23 atang kha chuan an nihna kha a lang tawh a. Hetah Neda kan zawm em an ti a, Neda chu an zawm ngei mai. Neda kha an zawm a, thlamuang takin, tha takin thawk ho mai se tur a ni a. Kum thum chhung khu chu an nihna kha an zep ve a, khu lam khan an rawn man thei lo maw? Tak tak emaw mi an zawm an ti a, development engkim an lo pe ve a ni. Mahse, kum thum an kal hnuah an nihna, an thinlung, an rilru kha a lang a. He lamah bjp in min deuh a, khu lamah bjp an zu fak leh a. Hnai hnih neiin Neda an zawm a ni tih an hriat kha chuan kha an rawn break ve ta a ni kha. Maw? SCDP nuai thu sem tih vel kha chu India sorkar tan a har lo lutuk. Mahse, tih zawnga mi an bei vang khan pawisa an zuk dil kha an pe duh tawh lo va, an pek tak an si lo ah chuan stage sumin a tlin si lo va, nuai thum sem tur an tlang awpui a sing thum te tein an sem tawh a ni kha, an tlak phang nghe nghe kha maw? Tunah hian Neda kan zawm em tia Neda an awm reng a, mahse India sorkar bjp sorkar khuan mnf Neda zawm leh zawm lo hi chu a Thupui hlupuia a lo nei lo ni hi. A chianna chu election lai mla election lai cheng khan mah a rawn pui tawh lo. Neda ah nghet takin awm sel chuan seat arrangement kan siam tur a nia, lai mnf lai bjp hian kan thawk ho tur a nia. Mahse an ring an rin lo avangin a hming te ding mai mai rawh se an tih kha mnf an ding ve a, keini bjp pawh kha min nih tir ve kha maw. A hming tein Neda an zawm a. Mahse, khu lam chungin Neda chungin chhuak ru u tia han hnawt chhuah em chu an duh lo. Ti hian an peih chen chen Neda a awih thla mai sela, ti an awih reng sela, an kut a kham hunah an thlang a, an tla hlum mai ang chu an ti ba. Maw? An peih chen chen Neda ti khan awih thla reng sela, an kut a kham veleh thla sela an tla hlum mai rawh se an ti ni awm tak a ni. An lo ngaihsak tawh lo. Mahse, an thlamuan pui em em mai ni em nefo hi maw? Kha zpm MP zawm tak niminah Deputy Speaker thlanna meeting ah kha a va tel ve a ni. Kha a tel ve tawh kha chuan a tel tur kha ni mai a. Mahse, kan MP, mnf MP zawm tak khan chanchinbu a ti khan meeting kan nei lai zpm MP a rawn tel ve a ni ti zawng khan a rawn tlangawpui leh ta a ni kha, an inbeih chho ta a ni. Chuvang chuan Regional Party vai reng te pel lo party ah kan awm rei lutuk avangin hmasawn tur angin kan hmasawn lo ni. Khawlama thawhpui hi kan ngai tho si a, kan thawhpui tur kan zawn tho ngai si a, maw a buaithlak. Chuai chuan bjp a awm law law hi a tha. Hei zpm pawh tunah tihian an ni tawh si a, Neda nge bjp nge zawm an tum a ni awm e, an hel an hel ve tawh a ni hi. Chu an MP pawh meeting a tel tawh kha maw. Kha heta pawh ka sawi tawh a, house ah pawh ka sawi tawh a, an mamawh laiin support tur an rawn an support na rawn dil a, mahse kan duh lo keini chu issue base in ka support ang chu an zu ti rawk a. He a ni maw? A ni leh India sorkar, bjp sorkar khuan issue base a mi support si a nih chuan keini pawh issue base in pawisa ka rawn pe ve ang chuan tih ni awm he pawisa van tawh zia hi maw? A hei kan dinhmun a ni. Chuvangin National Party state ra thei tak khawlama thopui tur zawng tho si party regional party a awm lo hian ti kual ti kual lo hian hetah bjp development chauh buaipui bjp a tia kan awm lo lo hi Mizoram tan a tha ber a ni tih hi ka sawi nawn leh duh a ni e. Hei kan. Bjp tun hmaa intihṭhai nana an hman a dik lo zia a lang chho zel a, tunah chuan Zoram mipui hian a dik lo ve ni, bjp ti chak pawh bjp a awm pawh a pawi lo ve an ti a, he mi tam tak President thar kan neih hnu atangin bjp mi rawn zawm tawh a, a lawmawm khawp mai. Ka rilru chuan. Khalai ka ka thu ve a, mi 28 lai an lawm vel an lawm an lawm luh khan ka rilru a awm chu a va lawm awm ve mawle. Heng ho hi bjp atana lei tha kengtu saphing an ni dawn hi ti kha ka rilru a awm maw min ti lawm khawp mai. An ni chang ni lo, midang pawh rawn zawm tur tam tak an la awm dawn. Chuta keini ina kan lo welcome dan tur leh kan ti thin dik loa ka hriat khawlai ti tia an sawi thin chu bjp party a awm chu sum siam nan a lawm a ni tia bjp kan awm i tlin tum loa sum hai luhna sum neihna tura awm angin mi an hmu dan a ni pawn lam tangin maw Hei hi keini pawh kan bansan a ngai ang. Tin, thu ka hriat leh chu tute emaw sum bill emaw Delhi a bual zui tur a awmin kha percent min pe rawh chuti zat bjp ka nen atangin ka zu dawr anga Delhi sorkar ka ti thei mai ang a percentage chuti zat min pe ve rawh tih zawnga mi dawr thin he kan zingah kan awm pal chuan a pawi viau dawn a ni. Kan pui thei chuan engmah an lakan kan beisei tur a ni lo. Harsatna thlen min rawn thlen ve ang, kan ti sei kan ti sak thei ang a chu kan ti sak tur a ni. An laka beiseina kan nei tur a ni lo. Cheng khan kan beisei tur a ni lo. Politics a mak ka ti dawn nge? Heta kan kalna a hlawkna awm khatiang kha sum tik lo awm theih kan duh chu a nei theih. Khatiang te lak duh lova kan kal hian Pathianin kan hnung lam atangin thil dang atangin kan mi mala kan chhungkua malsawmna tam zawmin vur thin a ni tih hi khi ka experience tawh. No. Pathian zara EM ka ni, District Council ah kum 30 dawn dawn EM ka ni ve. Nangni pawh nakinah hei tum nei a kan kal a ni. Kan rilrua sum beiseina dik lo, sum dik lo beisei nei rana kan kal kha chuan malsawmna kan dawng ngai lovang. Chu chu hriat tur. Tichuan thahnem ngai takin dikna nen, Pathian ṭihna nen tihian kan kal anga Pathian zarah Pathianin mal min sawm anga kan tum rang kan thleng ngei a tih ka ring tlat a ni. He Moses, Moses, Mosia, Pathianin Israel fate hruaichhuah a duh tawh a, Pharaoh hnenah a tir leh a thusawi kha ka rilru a lian thin khawp mai. Sawtah Pharaoh hnenah va kal rawh, va kal la, Israel fate an sal tanna atangin chhuah turin va hril rawh, a ti lai a, Mosia thusawi kha engtinge sawi kha? Kei hi tunge maw ka ni le? Ka va kal anga Pharaoh hnenah Israel fate hril tu chhuah turin ka va hril ang maw? Tunge maw ka ni le? Pakhatna, a pahnihna, tawng sak, tawng thei lo, dang awk ka ni leh nghal, min awih lo vang a ti tlat a ni, a ngam lo. Chu mi Mosia mihring mihrin ni hi mihring pangngai a ni ve lo. Tawng thei lo, tawng sak, dang awk a ni. Mahse Pathian a hmang duh tlat a, thil ti theihna ken tir mai. A tira va kal rawh a tih laiin a ngam lo, a duh lo. A ni le, i kut mi kha tung enge i ken tiang helai lo vawm teh lei a kha a vawm a, rul a chang mai. A a hlau a, a tlansan a, Pathianin i kutin a mei kha va man leh rawh, va chel leh rawh a ti a, a va man leh kha chu tiangah a chang leh mai. Kha, khatiang thil ti theihna kha ka ken tir dawn che, va kal rawh. In hnenah ka awm zel ang a ti ta a ni. Kha chuan confidence a nei a, Pathian min awmpui ngei a ni. Thil ti theihna pawh ka mit ngei min hmu tir tawh a ni. Tin, a thu tiamah ding a ni tih kha amah confidence a nei a. Tichuan, helai a mihring nihna, a tlin lohna, a tawngsakna te, dang awkna te kha a theihnghilh ta vek a ni. Tichuan hawi sen takin Pharaoh hnenah va kal a, inchhungah a va lut a, a Pathianin tih tur a tih kha a va hrilh a. A hnungah phei chuan Moses chu ropui hruaitu ropui tak, ropui tih title pek a ni kha maw? Chuvangin keini pawh hei min en ula engmah kan ni lo. Pathian hman tlak ke inser thianghlim ve a ngai. Pathian rin tlak kan ni ve a, ani chuan Pathianin he ram hruai turin, chhan chhuak turin, chhan chhuak turin thu neihna, thil tih theihna min kentir thei a ni tih hi keimah confidence a nasa tak ka nei ve a ni. Amaherawhchu mihring chu kan fel famkim lo. A theih chuan Mirthei tan thawk ila kan chawi bel pawhin Pathianin he lam kan hnung lam changin khawi lam tan emaw malsawmna dang min vur zel a ni tih hi keimah conviction lian tak ka nei ve avangin ka han share ve che u a ni chu. Engpawh ni se. Thusawi tam ka tum tawh lo hei hun ka nei tawh lo minute sawm chawm tawh an tawh maw ni dangah duh leh kan chhunzawm leh anga kha ka thusawi kha a rang nge a tawk mai tiru a tha mai a tha mai e zawi muangin ka sawi ang ka ti a zawi muang ka sawi pawh chu ka hre chuang lo a ngaiin ka sawiin ka hre le eng pawh ni se a lawm e. Aw ok hram aw Honorable mla kha a sawi tha khawp mai a, a tawng pawha fiah in ka hria vawiin chu taraw awle.